Kan ngaithla leh tawh lo vang ete thih tir daih min tum amawni min sawm in tum tawh lo amawni la dam ve hi kan chak khawp a fa rualpui ho zawng zawng fa te enge te pawl li zir tawh pawl nga zir tawh te nang te la piang ve lo kan ti reng a min sawm leng chu mawle min lo tawngtai pui bawk ang a. Kohhran pathum a awm a, an ber chuan min la sawm leh chu an rawn hrisel deuh tawng chu he lawmthu ka sawi dun i zanah hei keini te pawh kum 34 ka la pum lo tih khan K3P ka inhmang tan ve a, ka inhmang tan chiah a kum 42 kan ni kan over tun nikum aw tun kum hi tumah min chelh lo a, kum tawp sermon kha ka chang a. Keimah leh keimah ka inchelh a, khatiang khanin nuam hi kan ka kham lo va, ka ke ṭi pi bawk a, ih a hlutna mak lutuk a Kristianna hi vawiina kan zir chhuah tur mut hmunah te in lo ngaihtuang a, nia ka thusawi te pawh hi a ruma sawi awm ang a ni em aw tih te pawh hian feedback ang te hi ka nei fo ṭhin a. Ka inhre reng chung hian thahnem ngaihpiah lamah he rinna dikzia sakhaw dang atanga rawn inpe hlak kan nih vang hian hei Mizoramah hnam dang piang a sei lian a zo a Mizo tawng pawh a Mizo ai mah a thiam ni kan tam a a nu te Mizo mah ni se Mizo hming te kan han pu ve a hmingin Nia mahse ka pi hian a phuah fuh ka ti kan peng leh lawk na Zothanpuia te kha khawvel pum khua pan te ka lo nui suk a Bangladesh atang hian Bangladesh atang Chittagong atang ten phone kan dawng a ka lawm khawp mai a ti khan i Lal Isua thil tih theihna a ni a chuvang chuan a duh hmuhsit awm leh tlema hnam ang pawh leh tep te atanga an lo hmuhsit rawn deuh pawh a duh chuan a chawi mawi mai ni tih kha Hei a rawn ti lang chiang a keimah hian tin ni chuan ka sawi tum a dik lutuk a Kristianna hi dik lo pakhat mah ka rawn hmu lo. Ni lo se ka pa inah nuam sat takin ka awm ang ka ti mai. Mi ka tih chu Quran leh a thuhma sei deuh hlek kan nei nge. Quran leh Bible te in anna lai a tam a Torah nen Juda te ho hemi pathum Islam, Kristian leh Juda te lehkhabu leh bul tanna hi Abrahama atangin leh Adam leh Evi atangin a ni vek a, in anna lai tam tak a awm a. Hmanlai te chuan han chhiar mah ila in zul zui ve mai a ni a. Mahse Bible han chhiar chuan ngaihdamna thu te hi a lo awlsam lo a, vanram kawng te hi lo awlsam lo va. Islam ah erawh chuan hei entir nan kum khatah hian May thla vel hian zankhua tawngtai chuan Pathian atanga ngaihdamna sual tlen faina a chan theih tih te a awm ta. Awmzia chu kum tluanin sual ti ta ila khami zan khan Lalpa min ngaidam rawh ti leh ila tukah chuan ngai te bawkin sual ti leh ila khatiang kha ania simna thu hi ka vawikhat chhiarna ania. Ka inchhiar zau, ka inti ve a law, ka zir lai pawn Hindu law leh Muslim law tih te, sakhaw hrang hrang dan, inneih dan tih te kan zir a. I tih dan a awm. Buddhism ah chuan tho pawh ben hlum loh tur, khum atanga tlak loh tur tih te, thu ho te te, mahse an zawm thlap thlap a, fanghmir pawh rah hlum loh tur tih te. Mahse Lal Isua zirtirna kan han chhiar hian Piang thar a u ti tawp mai a, step by step in engmah a ziak lo va, mahni a zawn chhuah Pathianin in thinlung zawng zawng a min zawn hunah min hmu ang a tih kha a ni. Chuvang chuan ka fuih thin a neitu zawk Pathianin hetah sap te hmangin engtin tin mawni heta a rawn hruai lut a, Kan chawi mawi vek a, kan missionary te chu lawmawm a, mak tak maiin he chanchin tha ti hian a khu Khasi leh Naga te Kristian dan leh Mizo te Kristian dan chu dan a dang daih a nia. Ih Mizo te hi kan nunpui lo nunpui lo tih rualin a chhe lai kan sawi tam rualin Kristiana zir chianga ih nunpui ber an tam zawk tih hi ka hmu bawk a, mahse a tam zawk hi chuan an ngaih hi sam em a, a kohhran leh a inhmang lo law law, Pathian ngaihsak lo law law te chu ka sawi. Sak thei lova mahse Kohhran tana inhmang, KTP-a inhmang te hi chu thu awih tur hi kan ni ringawt a, khawvel thil nen hian kan lo chiah piah leh thin a, chu chu nia kan thupui kha la ding reng a, tawp thlengin Kristian nih vanga tawrh tih khan zingah khan kan sawi fiah deuh zuai. I famkim hman dawn lova, i chu chu tunah pawh hian piang nawn leh la, piang nawn, pian nawn leh thei ni ta se, a eng ang hnamah pawh piang mai la, tui kuk amaw, a chak hma amaw pawh ah lo piang ila Kristian hi chu ka ni leh duh tho ka ti. Ka sawi a, dai sual te, tih sual te, tawng sual te kan lo ngah ve khawp mai, ka famkim bik lo he Kraws kawng ka zawhna ah hian, ei sawi pah pawh ip chawihna ka nei ve tho. Mahse, tun thlenga ka kal theihna chhan hi chu a thu hi a dik em a, in inlam let chuan, inchhir chuan, simna a tih chuan i kha a ni. Tlem a, hei Setana hi chen a sal tuk a rawn sim, a rawn kal leh te pawh hi a zak thei lo te hi kan lo ti leh mai a. Chuan heta rawn kal khawm tha lai pawh hi nunpui a hun khawp mai a, insawi thaih vak vakin awmzia a awm lo va, nunpui mai la kan dam lai pawn kan hahdam a. Nunpui loh erawh chuan rilru hahna tih mai ni zinga ka sawi ang deuh. Min man mai anga, an hre chhuak mai anga tih mai mai a ni, tawrhna tho a ni. Chuan introduction ah khan kan team hi Krista Dampui team kan intia, hei kum tawp lamah khan nikum lamah CTH te kan zir zo ve a, revival lam te kan tum ve ang te chu kan ti chu chu mihring atanga tumna a nia engtin nge hma hun kan hre lova. Mahse hei team pawh kan nei hlei thei lo hei bialah councillor in min dah se office hranah ka thu a, kan feh chhuak thei dawn si lo a tin feh chhuak thei pawh ni ila hei kan introduction nei pahin H lal tlangval H lal Lianmawia Mamawite kha lo ding se aw a ni aw ni hi a nu leh a unaupa nikum khan a thla thla khat chhung ang deuh ni chuan chan an sun a. Chuan kan nau pakhat Rev. RS Rokima fapa hi tel bawk a, nu hnute cancer nen kei tiang ka ni bawk nen chuan kan nau tlangval zai rawn tluang a, lo ding ve hrim hrim la an hmu dawn chuang lo che aw. Te kan buai ve nuai a kan team pawh hi pali hi kan nia engtin nge ni dawn tih hi ni mahse hma hun Ah, Pathianin a rem a tih chuan le kan chhuak zel ang a, revival lam a han luh ngei kan duh sia thalai te hi Kohhran a hruai luh hi kan tum nasa ve bawk a, Kohhran a awm hi a him a, thu ngaihthlak pawh a him a, kan Pastor te leh Kohhran upa te a sawi nung lo hi kan ti mai thin a, Biblical teaching hi kan mamawh tak tak a. A entertainment a nuihzathlak deuh, a ngaihnawm deuh lam hi kal pel kan hun deuh a, thih hunah boring dawn, mahni chauhin kuangah kan awm ang a, mahni chauhin khitah kan chho vang a, a boring dawn lutuk. Chuvang chuan a boring apiang hi a tha thin. Kohhran pel lutuk a kal hi an tlo ngai lo tih hi chu kan hre chiang a, chu chu keimah pawn ka hre chiang a ni. Kraws thu kan han ti nang a. Ni dawn tho a, amaherawh chu Kristian ni vangin tuar sela zak suh se tih kha a nia. E, kan unaupa khan theihnghilh dawn tlangval remruata aw lo ding ve se. Ni tuikual nawt a nia, ni hi CTH kan zir dun a, aw kan zir dun atang hian ka ngaisang che e mai hi bulah hian ka awm duh ti tawp a, ti hian mi a zui ve tawp a, zaninah chawiah min la sawm zui a. Tuman min sawm duh bawk si lo. Chhunah te khan khitah ka ding reng a, rawn ei ru tih pawh i nei lo a. Ni e kha, chairman in a sawi ang deuh kan ngaithla tawh lo mai thei a te tia min mang tha vat vat a chak hmel khawp mai. Pawh chu ni rawh se kan inngahna kha la ngai ni se, ka thusawi zawhah i remruata kha tawngtai turin lo inring se. Lal Isua chanchin atangin engvang nge tawrh kan ngaih leh enge Kristianna chu. Tawi zawng hian i chanchin tha luk a ziak atang khan kan han sawi anga i sawi teuh hman dawn lova tihian kan sawi tan ange. Gethsemane huanah khan a lungngai lutuk a tih te kan hria a, i tuna ka rawn sawina tur hi a medical evidence atangin a ni. Aw Lal Isua khan kheng bet a, aw hling lukhum an khum tir a hi kan ti mai thin a. Kha khan tukin a ka thusawi zawh hma kan sawi zeuh khan awmzia nei vek ka tih khan kan sawi thui kan sawi zo hman ang chu. Kan rilru hah takin a awm ve tih te kan hria a, lungngai takin a awm tih te kan hre ve kan hria a. Tah chuan a thlan kha thisen ang hian a thisen a rawn far chhuak a intia a zir a zir chianna ah pawh. Chu chu thu dik a nia, engineering leh enge a course I lehkha zirna lamah pawh a har deuh zir thin, rilru an hah tak tak leh emaw dan te ka lo zir thin ve a tih a sawi ve sek teng. Nagpur-ah practical in kan kal a, an khai hlum tur te hi an jailer khan min hrilh a, tun hnu hian ka lo hmang tangkai khawp mai. An hut naktuk anga khai hlum tur hi a hma zan hian awm ngaihna an hre tawh lova ti. An zun a chhuak sek a, an ṭah a chhuak a, a changin awm ngaih an au vak vak a tih te, a ṭhen chu an nui a, a ṭhen hlim hmel deuh ten an awm a, chuan an thlan hi a rawn thi thei e ti. Chu chu nangni phone in khawih thiam zawk a, in zawng chhuak thei ang a. I Lal Isuan kha thisen hi a tel nghal. Chu thisen han pawimawh zia chu awmzia chu chawhmei vawi khat pawh hian chawhmei tawngtai vawi khat tih zawng enge zawng zawng a han tawngtai chawhmei bawk hian thil an tih theih tehlul nen Pathianin thisen far khat a ngaih pawimawh zia leh chu Lal Isua atanga thisen far khat chhuak a kan chungah hian ro rel dawn a Pathianin min ṭhing dawn tihna a nih chu. He no hian min pe lul rawh se te man turin an rawn kal a, Iskariot-an an fawp vel a, biangah man theih nan kan hre vek a thleng lo kha chu an han hnuk a, khami zan lawh lah khan tu inhnuai nge lal ana an in an hruai hma inhnuaiah an eng zan khuain an sawi sa tih te kan hria a. A mit an tuam sak a, chanchin tha pali atangin ka khaikhawm tawh mai ang, a awm vek tho va. Mit an tuam hian enge buara bekin a lun tuam tih kan hria a, tukhumah te bekah te an hnek tih kan hria a. Hei a dan ang thovin intih ukil ve deuh takin kan sawi zel ang, intih lehkha thiam te hi nuam deuh. I hetia terrorist ho te pawn an mi man emaw sipai ten i Terrorist ni a an rin an han dawp te hian an lu an han tuam a tia tukhum a hnek a maw? Khawi lam atang nge min rawn hnek dawn tih a hriat loh hian mihring rilru hi phang enge anxiety ang hi rawn awm thei a ni. Awmzia chu tukhumah ka ri leh chawt dawn em nge hma lam nge bek lam nge ka bengah tih reng reng khan Lal Isua pawh awm a ni kha khan awmzia a nei tho. Kan sawi zel ang. Tichuan, hling lukhum an khum tirah khan kal ila a direct deuhin calendar ah te pawh kan hmu a, mawi deuh deuhin paintings ah te pawh kan hmu a, hei kan nau pakhat pawh hian a phone ah hian a hmang a, nalh khawp mai hetiang hling lukhum a khum a an ziak hmel tha sia, a thisen far khat far kha nia. Hei kan pu pakhat ang deuh a, kan naupan lai ania ni pawh a piang thar ta hlauh a, boral tawh a hun lai khan kem a lut a, ani chhawng lihna ah khan an nu khan chhuah phal si lo va, Lal Isua ka hmu ta tih an lawm khawp mai a, Pastor ho leh Kohhran upa ho Republic veng kha nia khang lai engtik kum nge ka chiang tawh lo va, an lawm khawp mai a, an tawngtai khum a, an amen khum a. Ka chhuak thei tawh em a ti, e i hmuh tawh chuan i chhuak em em ang kem chuan te khawnge i hmuh an ti a, calendar ah a ti ang deuh in. Tia khan ia awmzia lo nei i a hling pakhat a kha hetiang ang inchi, inchi li inchi nga ang vel a nia. Hetia an khum satliah tir lova an chum lut tih te kan hmu a. A nat tur zia chu a vawi khat, nang pawh perek i rah chuan engtin nge i nui tawp lovang. Emaw tuboh khan i kut zungpui kha han chhul a zai han tum teh solfa in ka tehkhin thiam dan a nih chu. Kha awmzia lo nei zel a, Lal Isua'n kheng bet, aw Lal Isua min chhandam tu, aw ka tan a thi kan ti ringawt a. Hang te te kha kei aiin inchhiar zau zawk ang tih ka ring. Korean boy band ho an hming hriat hre thei vek chuan nge sawi thui lovang kha hre thei chuan Lal Isua a thih dan enna tur pawh tam mai. Chu chu i kohhran tam takin a support a, a sawi atan pawn a him em em a ni. Kha khan i a vawi khat hram a nat tur zia chu Han ti ve chi a nat vak ka ring lo rawn ti chhin la, kan chairman hian pen min pe se chu chuan chhu chhin ila khatiang kha a ni, kha khan awmzia a nei a. Tichuan Heroda hma an hruai a, fiamthu thaw nan an hnek tih te kan hre zel a. Kha khan awmzia nei vek eng tawrhna a awm vek. Chu hling lukhum vawi khat an chum luh a, a hram khan eng nge awmzia nei? Chu chu Tirhkoh Paula'n Galatia khua mite hnena lehkha thawn ah te, Ephesi a khua lehkha thawn ah te khan a rawn ziak chat chat ta mai a. Awmzia nei vek thlarau thlarau kan tih kha zingah khatiang lam a lo ni vak lo. Simna a tel tur a nia, Pathian tih lungawina ah chuan tawrhna a tel a ni tih a rawn ti lang chiang a ni. Awmzia chu nang leh kei hi min hmu lawk a, chiang takin kei Salima ve mai pawh kha min lo hmu lawk daih a ni. A khawvel rep rep dawna rawn pian hunah awm ngaihna reng a hre dawn lo, a tla chhe vek dawn a nunah rangva mual velah kawng sir velah a let mai mai dawn tih kha Pathian Lal Isuan a rawn hmu vek a, Ka tan a rawn tuar ngam a ni chu chu nang pawh a ni ka min hre chiah kha vawi khat a hram kha a ka peih leh lo han ti ta se vawi ni hian chhandam kan ni dawn lo re re vawi nen KTP tura lawi pawh kan awm lovang kha khan a luh sak khan a mitthla nang leh kei min hmu a nang leh kei hi famkim lo sual ti duh zawk kan ni tih hi ni aw kei chu ka fel e sual ka ti lo tia Johana khan engtin nge tih sual ka nei lo tih chu mahni leh mahni inbum a ti tlat. Eng pawh chu ni rawh se kha kha an vawi khat hnek khan awmzia nei zel thlarau rah leh tisa thil ti tih ah khan inngaihna te bawlhhlawhna te kha zingah khan kan nui dur dur a, tah khan khawiah ngei awm tih inzawn chhuah a ngai a ni. Zalen i duh chuan Christ Lal Isuai min chhandamtu tih chiang taka i hriat theih nan. A khawvel a nia te hi kan ti leh mai thin a, piang thar leh mai dawn lawm te kan ti thin. A then home ah te rawngbawlna kan han nei a, kan han counselling a, a ka bula mu saw kai chuan e vanram ka kai dawn hrim hrim ti mai te. Khu ti lai hmun ah veng hming sawi ziah hi ngai a kan inti mualpho ang tih pawh ka hlau a, mahse lo theih si lo va, khawlai hmunah te pawh Zu a awm a, aha, Pathianin min ngaidam leh mai dawn lawm, min ngaidam leh mai dawn lawm kan ti, mahse hei hi kan hre lo va ni, thisen a tel a ni, ka unaupa hi lo vaw hlum ta se, ka eng anga fel lo pawh ni se, phuba lak chakna a awm dawn hrim hrim mihringah. Chu chu Pathian thu Lal Isuan khang zawng zawng a tawrhna kha hnek te, chil te an chhak khum tih te kan hria a. Kha The Passion of Christ kan sawi a, tah khan an hlapna te kha, a chawhna vawi khat an hlapna kha, Rom ho kha an han advance rep rep khawp a, kei ka keng, ka rawn ken telna chhan a nia, beng beh a ang hin ti thin a, i ka mask englo nan hi ka hmang mek cross thu sawi fiah theih nan lo boring deuh a nih pawn hetiang ang hi ni mai a, entir ila an hlapna ah khan tan beram ruh an hmang a, chuan thir aw tiang a ni ang chu. An hmang bawk a, zum an an vuak phei khan va bei chat thei turin a ni. A hnung zangah te, chawnah te a han pawt let a, a vun kha hik hlawk dawn a. Israel University mi IA mi Doctor IAS enge Truman ami enge hming kha kha ka hre chiang tawh lo enge khami khan a tih kha a zun a che ang a ti, a na dawn lutuk a tia. An han examine naah khan Columbia University te hrang hrangin an han 3D imaging in an han ti tha a, a awm ang ber Hetlaia kan zir chhuahin 99.9% an ti ve tlat, thil thleng thei. A ria hnung zanga vawi khat an hlap kha a na dawn asin, kei pawh hmanah ti leh teng sual lai sawi a tha testimony sawi ta sa sa. Ngal rawl nge mawng a vuak an ti a, nat lo hmel zawk a ngal rawl, ngal rawl ka ti a. He mit khap pawh har khawp mai, thiante insual ka va thelh a. Tih ka tu mai ka hrelh duh tawh lo reng a, tuna chinah chuan duh leh incho leh incho chu tih a nia. Kha khan awmzia nei zel a, ka zir chhuak a engvah kan zir ve a ka thiam ang tawkin awmzia nei zel a, a nat tur zia chuan bei chat anga nichina ka sawi ang deuh perek kan rah a maw tiang te pawn kan then vak vawi tisa leh thlarau han sawi hrang te hi an awm a, mahni deuh chu Ka hmanhmawh lutuk bathroom ah phone ka dah si a rawn ri. Ka ke zungpui ka chhuih pawp a, ka chal hi ka tauh bawk a. Hallelujah Amen tih chu har tak a ni, han tawngtai chu har tak a ni na lutuk a ka tih ang deuh khan. Chuvang chuan Lal Isuan i tawrhna hi vanna em em tih hi hei hnuk ulh te hi ka thiam ve vak lo mahse he hmangaihna hi mak ka ti ka ti a. Hei kan thianpa hmana college a kan zirpui thin chu a bialnu khan pasal a neih san a in awk hlum a, han fiamthu puina chi pawh a ni miah lo a, kan alh thlalak hlui te hmani chu ka en a, i van lo hmangaih awm em em thianpa tih em em hmeichhe dang te. Fel tak tak te an han tam aw. Ka ti ka ngaihtuah ka ngaihtuah nia hmangaihna kan lak dan te mihring kan nia a inang lo vang a. Khatiang chiah Lal Isuan nang leh kei tan nunna a lo pe tawp ti. Chu ka ti ta, hetah hling lukhumah khan han kal leh a, ah tah khan a han lut kha engvang nge niang le ka ti a. Tirhkoh pawl an lo hmu chat a, chu chu min zirtir a, kan zawm tha duh bawk si lo. Mi rel ching ka ni em? Mi sawi chhe ching ka ni em? Mi dawt a hek ching ka ni em? Hei dawt a hek hi ka tuar tawh a, thusawina thleng thlengin an rawn cancel tawh a, pawi deuh asin. A tuartu nihna nuih hi har a awm ang vek tawh sia. Mi hi dawt a hek loh tur. Kan simna chungte chu mi thlarau nun a ti chhe vek thei. Mi min rinna te keini ang te pawh nun tha kan duh ve e, Lal Isua hmingin i kawng tha zawk kan rawn zawh ve e, Kohhranah te kan rawn inhmang ve e ti trau trau a. Hrehawm deuh asin. A sawi tu pa maw sawi tu nu chu eng pawh chu ni se vawiin hian a khawngaihthlak lutuk tih hi ka sawi ngam a ni. Phuba reng keimah lak tur a ti a. Mahse a tawrh lai chuan hrehawm tak a ni. Miten min lo ring ve tawh a, rinawm loh lutuk chu ka sawi kha kum 30 leh tih chuang rinawm lohna nun, nu leh pa pawh bum hlum lo bum hlum tep kan nia. Ka nu pawh hian a ti alawm, i lehkha zir lai khan lehkhabu man kha i rawn ti sek a. Ka man ru reng si, i pa ka hrilh kha chuan a thin a rim ang tih ka hlau a, lehkhabu nei tha tawng chu aw ka lo ti a ti. I nei tha viau lo maw ti a, bottle te kha chu tam khawp mai ka ti a. Exam dawnah thiante ta pan te te ka va xerox thir a, kan inbum hlum lo chauh a ni. Chu i nu leh i pa chawi maw rawh tih kha kan peng a nih chu. Chu kha vawi khat a hram khan awmzia nei ni mite ka thianpa ka lo it sik a maw, bial leader a lo ni ta maw, branch leader a lo ni ta maw, emaw kei aiin a thleng sang deuh ta maw, emaw hmanlaiin hei ti mai ang min lo ngaizawng thin a, tinge pakhatin a rawn tih kha hmahni kha min rawn ngaizawng nasa lutuk a rawn ti. Kha paler nihna te rawngbawltu ve si miler te a sawi chuan insawifiah tum, insawi that tum hi kan ang zel bawk si. Ngawih nunna, ngawihna nun ni mai a, kha kan han peng lawk anga hruaitute te khan hei KTP hian a lal lo chi hi awm ve thei a nia, mahni chan tawk a lawm tur leader ni chak tlat te hei vang boruak ti chhe thin a ni KTP chhungah hian. Pawl pawl te in lo awm ange, inkawm the the, inthlan dawna campaign ching te in lo awm ange. Pathian zarah branch hran hran hi kan tlawh hnem a, neuh neuh hi kan hre hnem a nia. Khang te kha sim tur Pathian in a ruat a ni. Keini pawh thingpui kan lum ta. Vawiin ni thlengin kan la lum a ni tiang te hi certificate te hi min pe ve se ka ti. Lum reng rengin kan over. Kan lawm mai. Mahni chan tawk a lawm. Chuvang chuan leader tlak a i lo in ngai a nih chuan tawngtai mai rawh. Pathian hnenah dil mai rawh a thiang chu chu. Kha kha a ni. Chu chu Lal Isua thu hi a kalh tlat a, Kristianna a kalh tlat a ni. Chanvo neih hi chak tur. Mahse midangte nun ti chhe khawp khawp a maw? A, engemaw pakhatah phei chuan an assistant leader thusawi zanah hemi pawl inkhawm lo tawp ang tein lo awm ange. Tha lo, chu chu inpumkhatna ti chhia a, takin zelah chu chuan keimahni chauh ni lo kohhran a nghawng zel ang. Chuvang chuan thing ka sawi ang deuh, mahni chu U Rempuia assist leader in a chhuak a ni. OB te ah te min dah ve chhin ula ka ti, i zak na chei lo mi, hmel ah pawh qualify lo min tia. Chu thingpui lum in kan kan tan a, a tawp thleng in kan awm a, a lo nuam ber. Rawngbawlna ah hian sang leh hniam a lo awm lo reng reng. Pathian thu hi nunpui ila, chu chu miten thlarau lamah min rawn rawn se a lawmawm ber zawk. Hang te kha ni a tha, hruaitu nih chakna te hi tha. Mahse phakar viau loh tur. Tah chuan Lal Isua thihna ah khan a tel phakar deuh deuh hi ka hmu hnem a nia. Vai chuan phakar an lo ti thin a tih mai mai. Ha kha ni rawngbawlna ah hian Pathian hian a duh fir. Chuvang chuan bial a maw, branch ah a maw, pastor kan ni chak a maw, kohhran upa kan ni chak a maw, Pathian hnenah dil mai tur. Kei pawh tukinah ka sawi kha, kan chak chhung leh kan nunpui chhung chuan kan phu tawk rawngbawlna min pe mai. Chu chu ni, tia kan han peng lawk a. Tah chuan Dawt a inhek ah khan ka tawp a, nu leh pa te kan chawimawi theih nan an han hlap ka sawi kha a vun pakhat hi ka thisen rawn baw zawi a zun a che ang kan tih kha phuah chawp a ni lo va nia. A ni tak tak nachina ka sawi kan nuih deuh hlek na ngal rawl ah pawh khan zun leh ek a chhuak bawk a, eng pum te a rawn ri rawih rawih mai a, mittui a tla sak mai a, beng hi a parh vek emaw tih theih an na lutuk ke hnuai a invuak te hi Guwahati ah ka hmu tawh alawm. Pu ka zui a, jail ah. Ha kha nia ka rawn cross thu ka rawn ti da a ni lova, tehkhin thu kha tlemin a muk lutuk loh nan a ni, i lo hriat chian nan a ni. Kha vawi khat a hnung zanga va bei chat tur a pawt let anga eu awn anga kha khan awmzia nei. I sex ah te ka fihlim theih nan nupui pasal ka neih hunah chauh kha enge chu tia na a tuar ta a pawt let a kha ka peih tawh lo ti ta se chhandamin kan awm dawn si lo va. Chuvang chuan chakna rawn awm khan Lal Isua tawrhna kan tawmpuina ve thung chu Setana atanga thlemna rawn awm a, Pathian atanga fiahna nena an kal kawp a, chu Kraws an ni nghal tawp a, tah chuan chak chung chunga tih loh kha Lal Isua Thihna kha leh a tawrhna kha kan ṭawm puina chu chu ni. Mi ngai thei lo tlat te, chapo ve em em te, model emaw inti tlat te. Fitli tlawh muk but ka bun ve e a ti a, ka pa nawk a, inti nalh inti nalh a ni lo. Fashion fashion a ni lo va, hei ka sam a tla kawlh a kan ta nih loh zi ka hre chiang tawh lo. An rawn ṭo leh te hi Pathian khawngaihna a ni, kawlh tul a, kawlh fai vek a rawn ṭo a pahnih vel inkhawm thei an tia va, speaker lu meh lo ve ti pawl an rawn awm a, i dat aw mi min rawn ti thul, ti til tul a lui meh le te min tia kum khat thisen sang leh lungphut ṭha lovin ka awm tih pawh rawn ngaihtuah reng reng lo. Min hmu dang lo ringawt mai. Khang te kha ni Kristian nih vanga tawrhna te chu. Chu chu ni hoh viau loh tur. Vawi khat tawngtai turin min sawm a. Sawi lovang tah chuan a fanu in ka pa kha lo kal lawk teh ulim a ti enge ka ti a ka luh hmain i e a that lai zawng ka hrilh tawp mai ang che. Saw tun thleng sawn a thil tih a tuar a nih saw a khawvel ve maw? Chu client te ka rawn sawi ni loin dinhmun a nih chu kan thiannu nia sawi chhuah pawh pui a ti dawn chuang lo. A tawpah chuan aw Lalpa kan te kan mang ang leh tho. Chuvang chuan Lal Isua tawrhna kha Kristian kan nih si chuan kan tawmpui a ngai a ni. Kei pawh hian hrehawm ka ti khawp mai ngati chu phai ramah kan lo awm a, duh duh danin ka awm a, ka rawn haw a, zan vawiin zanah in rawn thleng ila zanah thiante nen kan in kan inzui chhuak nghal a. Nawm he sawt lai P and E tih te hi chu kan rawn kal nasa lo hman lai te chuan khawvel nawmna ka hria phai kan kal kat kan han tum chiah a, a thlawhna chhunga Pathian thusawi reng reng pawh kha kal kat kan han luh kha chuan wine shop zawng suau suau an ni. Thu dik, thu dik, thu dik a nih chu. Chu chu a nih a ka nun chu lehkha chu ka zir tha takin ka pass ve mai. Mahse Pathian ngaihsak lo na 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 chu zia lo ho va. Fashion ringawt kan ngaihtuah a, sum engtin nge ka nei ang? Thianpa in Nike buna enge ka bun ve ang? tih mai mai. Rual awhna ah kan lut a, ka nalh ve lo vang tih ah kan lut a, motor, tunah te chuan bike, scooty awm a kan hun lai te kha chuan helmet khum a torch light leh chabi vai vir kha chuan e kan lak lutuk a taka khalh tur awm lo mahse kha te khan e bike awt ve reng reng ten a then lah camping ka lut anga pa bike min lei rawh aw tih te kha chu ka luhna chhan chu chu khawvel chu tun hnu pawh hian chu khawvel chuan min la hip ve ni. Harsat vawksa a thau tui tih tu chuan a tui kan ti vek. Khami tih a che kan sual nawmna lo hriat tawh phei chuan la dai lo. Hei keini ang te phei chu thusawi fimkhur kan ngai. La tleirawl te te pawhin awm thei a, sual kher a pian thar te in rawn tum ve mai thei a. Pathian hian mi fel mi tha lah hi testimony sawi tir bawk si lo. Chu chu lawm kei min an sual nan rawn sawi vak vak a an ti a ni lo, i lo tih ve loh nan emaw i lo ti mek a nih pawn i tih tawh loh nan engtin tih a ni. Chu zingah ka hre ta vawi khat an khen ve na te thawhah darkar ruk barkah khan kan hmu darkar ruk thawha awm te kha khan awmzia awm a. Tikhan ka phakar loh nan ten, dik taka sum ka lak luh nan ten, ram leh hnam tan tha taka ka thawh nan ten, chhungkaw tan lung emaw eng pawh ka eizawn nai ni se, ka ei ka chiah puam loh nan ten, ka khiah puam loh nan ten, kuhva ah te eng emaw thil dik lo zawng zawng ka tih loh nan ten retheih hi kan hlau em em ringawt a, thin te hi kan hlau a, hei ka ti nge tawp a tawp ah. Pathian mite leh Pathian tana inpe te chu kan ngaihsan rawn leh tho va. Kan pastor te leh kan kohhran upa te leh keini te chu nun fihlim turin min duh. Eng emaw ve hlekah chuan ler emaw chuti kha ti tih kan ni zel. Mahse ka ti nge nangmah kha fihlim lo i ngaih. Hei ka zawt ve duh cheu ni, kan rawngbawltu te chauh hi ka ti nge fihlim turin kan duh a, nga ti nge nang mei mei zu lo a ni sa mei a zu min tia. Min kheng vak vak a nga ti nge nangin i zu kha daih kha sin kan in ang vek. Awmzia chu kan pastor te leh upa te pawh leh keini ho pawh famkim lo chung chu ka piang thar kan rawn ti. Thih thlengin tihsual eng emaw deuh chu a awm dawn hrim hrim a, mahse Pathian neitu pianthar thatna chhan pakhat chu ka hrilh ang cheu, a nuam leh thei tawh lo engmah hi. Lal Isua thihna a chiang tawh re re ṭawmpui chu inthlahrunna a keng tel. Chu inthlahrunna chu rapthlak tak a ni. Hebraiah khan kan mu siam thar lehna a awm lo vang a ti alawm. Vawikhat zet Thlarau Thianghlim pek a ti a. Khang te khan i a nuam thei tawh lo chuvang chuan pian thar nawmna thatna chu vawi leh khatah kan fel dawn tihna a ni lo va, vawi leh khatah kan sim dawn tihna a ni lo va, mahse sual tih kha a va nuam tawh lo. Kan unaupa pakhat hian ka hrilhfiah ang che min tia ka chiang khawp mai hnu chuan khang lai khan kohhranah pawh ka la lut lo a testimony ni tho. Kei pawh home atangin ka chhuak a tumah min kaihruaitu an awm si lo va, kohhrana luh dan ngaihna pawh ka hre lo. Ka ku home ka awmnaah khan ka inkhawm leh mai thin. Bible ka chhiar a ka man bawk si lo mahse ka rilru chu thar piang thar tak ka ni. Zu in te ka duh tawh lo, tha taka awm ka duh hi ka ti ni chu 2013 kum. Aw Lalpa tih te kha ka thiam ve tawh, ka pa leh ka nu ka hlau em em a, ka tawngtai lai kha ka thiam ang tawk a, ka tawngtai lai te min rawn man ang tih te kha Kristian ka nih baptisma te chu la chang lo mai la chu lai chuan bathroom a ka tawngtai ruk ve te khan rawn hmuang tih ka hlau si. Enge chawhma ka sawi ang deuh zu in loh chiah kha pian thar na maw ka ti anga ti chu ka lo hmuh thang a nia tet te atangin ka thiante pawh an va lut dual a game ah kar khat an rawn tha a inkhawm an lam vak a an da leh mai a tikhan min vei em em a Salima chu piang thar rawh hi min ti ziah a an rawn game zo piangin Nagpur atangin i rawn haw dawn maw an ti a aw ka ti a e Faktea Ania kan piang thar vek tawh i thian te hi um thum chu rawn hawn rawh aw ti hram thum. A rilru nat thlak alawm an thianpa ring lo mi eng ang pawha hnam ang zawng pawha min lo ngai nep mah ni se chanchin tha min hrilh tur kha a ni. Kha khan i mawhphurhna a awm vek. Tin Mizo te hi chu kan sawi lawk ang Setana hian engvai a tihbuai lovang che u. Pathian thlarau a awm a lo. Rama buai, vai huat a na, vai hnena chanchin tha hril pawh chak awm lo a lawm dik tak chuan. Bul hnaia vai zawng zawih rawn ti buai reng a, Kristian hman reh reh hleinem. Kha khan i thutak pakhat ka nakinah kan la sawi ang chung te chu pawh chu ni rawh se, mahni chan tawkah kan piang thar em tih sawi a ngai ni chu ka entawn engtin nge te kan tlu zawk ta mai ni chu zu ah 2013 kum chuan A in kha a nuam tawh lo re re, ka ṭah hi chhuak ngawih ngawih tuman ka Kristian a ni tih an hre lo re re keimah leh Pathian tih loh chuan ka awm ngaihna hre lo in chu chu engtin nge niang ka te ka tlak chhiat pui leh zel a. Hetah a ngai bawkin ka nunah ka let leh ai nasa in 2014 ah chuan min khung leh ta nge nge a. A ngai bawkin Pathianin min khawng en ka sawi ka ka inhlan ve leh mai a. Kan han tum ve tak tak mai a, Kraws darthlalangah chuan ka inhmu a, Lal Isua thihna hi ka hrethiam chho va. Engmah hlau eng pawh ka tuar ang tiin tun dinhmun kan thleng chho mai a ni. Chuvang chuan chu chu vanram kawng a ni eng ang pawh hian ka mihrinna chu rawn nuih sawh mah la, ka hre ve chiang tawk e mai pawh min ti mah la, hei hi i hre lo ka ti ve tlat, Pathian hmingin ka ti tawh lo a ni tih hi. Chumi chumi nunah chuan kan luh a ngai, ka chuan ka ti tawh lo ka sim a tih theih. Chumi tel lo chuan Pathian kan bulah awm tak tak lo. Kristian a han hlut zia chu chu Lal Isua rawn thihna khan a ni. Darkar ruk thawha awm kha Covid kan awm em aw vawi khat tal kan ban phar ru tih aw e aw kha ka rawn ban phar zuai em nia biakin em han in ban phar tir chu a kei pawh hi vana pa haw la maw ka ti leh thin. Thawhah hrehawm zia kan hriam chu vawi khat thaw ka lak hrawk khan drugs ka tih loh nan ten phone ah te ler tak tak a mi ka biak lo hei phone chungchang hi hun a awm lo lawm le kei ngei pawh hi phone hi ka hmang sual ve tawh a sawi ka van chak nakinah chu pawh a tha lo va nia heng te hi phone hi engtan nge in hman. Counselling na ka thu an rawn kal nak nak mai a, ka lo dai pel tawh a ni, ka hre ve chiang khawp a. A hre chiang mipa ho pawh khan nula ho pawh kan hriang chu sual kawng a ni, a tam a ni. Engpawh chu ni rawh se, tah chuan sual tihna chance hi a tam a, chu pian thar an chuan a vawi hnihna ah chuan ka ti leh ngam tawh lo a ni, ka hre chiang lutuk. Khami zan chuan kan thianpa chuan min hrilh a, a fapa hi rual ban lo a awm a, a thiante kha mini khan chawn ei khawm a, ka rilru na lutuk hi kei tluka mi piang tharin awm lovang thianpa tih ka ka rilru na ka fapa kha school kal ve se, football te khel ve se ka ti sual beihna ka ti mai, ka office bang kha zu ka lei haw kan in alawm le, ka fapa ai chuan Pathianah kha ka intlu lut ka Mi piangthar nih that zia chu awmzia chu pianthar hi kan chak hle tur a ni. Kan pianthar loh chuan, Kraws thua kan chian loh chuan min chhandamna khan chhan a nei a ni. Pasal i nei i pasal laka i phut chu enge rinawmna? Bialpa i nei i bialpa laka i phut chu enge rinawmna a ni lawm ni? Pathian pawn chu chu a ni, Krista mo min ti mipa ho pawh mo mai kan ni. In la pa vak lo vang u. Kan pu pakhat khu nuihza thlak kan Pathian khawngaihna zarah kan counselling fing hlo a, Aaa Kristian peih tawh ra mai mai lo ve a tia nge mo te min ti mai mai wedding gown te hak a ngai anga ka duh lo re re a lo tia thu tak zetin Lal Isua hi ka duh lo tih nunah lo lut hman a. Krista inneihna tehkhin tih khan mipa leh mipa inneih thu awm lo a lo ti a. Kan han counselling chuan e ni maw tih a ni, rinawmna a ni. Chu a tha ber pawl ah an tang a, pavalaiah pawh lawmawm tak tak a ni. Engpawh chu ni rawh se, chu mo rinawmna a ni piantharna chu. Engtin nge ka pianthar ang tih a lut tawh ang chu Kraws awmzia nei vek ka tih kha thawhah te khan i mo ka neih chuan ka mo nu lakah that ka chhuah theih nan. Nupui ka neih chuan phone ah te ler tak tak a nula ka biak loh nan ten nupa inkar a khi thin chu te chu nupui nei kan awm nual tawh ang ka ring. Sum thil ah te pawh lut leh ang sum hi kan buaina a ni enge ken mualpho na te ni. Fa leh tu te ah chhuan li ka hrem thin tih chuan nakin zel a kal kha kha kan hmu reng a. Chu vawi khat an tih an thaw hrawk anga kha khan awmzia nei a, ka nu leh ka pa thusawm pekah let ang ka chawimawi theih nain ka awh lo na, kan awh avangin thenawm kan in thenawm te kan in nek nasat zia te. Pakhat phei chu ka hmu lo a in nek nasa lutuk a, an inchung te chu tian a bial pawp tawh a in sak zawm nasa lutuk a. Chutah an inkhawm dun lo thei si lova kohhran khat a lawi na nan a chu pakhatin thu a sawi a lo ner nawk a thusawi laiin chhuah ve leh thlarau pawn a dinpui loh an inti leh a. Fate thlenga inhuatna a ni thenawm innek te hi chu chu kan innek loh nan ten Pathian thusawi dur dur mai pakhat pawn min nek mek alawm khutah kan hrilh ah khuan. Ka zuk an khum hrep kha vawi khat mah sawi ve tawh suh ka tih kha. Khatiang te kha ni, piang thar lo hian kan ka ah hian Pathian thu awm. Chu awle tinge ka pian thar ang tih chuan vawiina ka sawi ho te khan chu Lal Isuan hlap khan awmzia lo nei vek a ni maw tih la Kolosa leh Galat Efesi te kha keu chhuak rawh tah chuan eng inngaihna sual ah hian KTP member Kohhrana active em em ni chung hian ka tlu ru reng em? Thlemna i tawk ang, i thlemna i tawh avang khan, chakna a awm avang khan misual emaw mi tenawm i ni tihna a ni lo. Chak chung chung pawh i tih lo a kha, i tawrhna a ni, Kristian i nih vangin inneih hunah aw thianpa i ti dawn nia. Zu pawh lo in zeuh zeuh sual a ni hleinem, kan te sual a nia, vawiin ni thleng ka chawn than a, ka thawk a hah. Chhungkua keh darh, ram leh hnam Mizo an mipa han tlem tawh zia chu tia lawm kha statistics ah khan hmeichhia an tam zawk. A dam chhun lah kan hmel chhe bawk si. Tunge mawni nia hmel chhe ti turin home ah kan ka sawi leh ang ka rilru na pakhatah chuan zasarih rual hmaah mipa Mizo mipa mittui hnai duh asin aw thu thup mai la pa em em hlawm ringawt a. That chu tum lo chhuah hunah chuan sawtah Red Rose tih vel te nen la sawi. Han hawi kual chuan i a chhe lai ka sawi tha tak tak. Tunah pawh hei kum 20 hnih khat nimin lawkah BD zir tur kan naute pawh an tam mai a fel mahse a chhe zawk hian min ei chhe dawn si a, chu chu sawi a ngai a ni. A chuan ka nih leh nang zu ngawl vei chuan eng nge? tih chuan Lal Isua khan ka tan a tuar a, ka in leh tawh dawn lo. A nih leh i sim hnu hian thlemna i tawk em zu ah te tawk e. Thian te ka sawn hmiah mai ni. KTP ah thian ka siam hmiah mai ni. Ka KTP em em a thingpui ka lum a, hnatlang ang aw an ti a. Ka hnatlang mai ni. In lo inthlahrung a keini pawh kan indan tir khan tiangah hian lo va inkhawm kan kohhran hawn tunah pawh kan la inkhawm. Rawra ka pu enge Lal Isua leh Rawra hi le ka ti ṭuih ṭuih mai ni. Group hnatlang an ti a, hnatlang, hnatlang, hnatlang kan ti reng ka ti a. Mahse ka phun ka phun a, ka inphun over ve mai a la tel mai la tun kum chu. Mahse lo ṭha sual la ka ta ka lo fihlim a. KTP in hman hi tha deuh asin. A lo zahawm bawk a nia. Ka thiante zu in hian a KTP tawh emai, a kohhran mi emai min ti daih. Min rawn thlem, min rawn thlem ngam lo. Chuan chakna chawpin a hnuah bo ve mai. Tah chuan practical deuhin enge te zingah khan ziak chhuak rawh tiin ka ti. Mawngkaw hurna tih pawh ka rawn sawi pawp nasa chu Bible in a sawi tlat a, mawngkaw hurna a ti miau a, ka sawi thiang, Bible a inziak chu hurna a tih miau chuan hurna ka ti thiang, Pathian thu thianghlim a ni tlat. Tah chuan Lalal Isua ka ti khan han in en chung lai chuan e Bible pawh inah ka nu hian hemi chiah hi lo kawl ka pi pek hei. Kan han chhiar a Bible hi ka hre ve duh a ni ka tia. Enge Pathian hian a phu? Kan han ngaihtuah chho chu kan han chhiar ka nun nen kan han kawk chat chat chu hei hi a dik thei lo, hei a dik thei lo nga tinge ka thiante khan tih te va puh chakna te kha a awm. Heti leh chen Mizoramah kan awm a an thianpa ka nia vei khat mah tiang hi a ni tih min hrilh loh le. Piangthar hla min tia. Enge ka pian thar chuan ka tia i lak ang min tia. Chanchin tha hriat lo thlak a Sunday school no kal lo thlak ka ti. Chuan chu lam Sunday school ah pawh kan supe te thu kal pel lek lek hian heng thu te hi naupang ho senior ah ka hrilh. Sual an dai ve ang tih te hi ka hlau. Tunge mawni ni le pawh min tir a sual ka hmangaih em he ram hi naupang thi ka ka thi tep tawh a ka hre chiang em chu chu ni a thahnem ngaihna engtin nge nia awi piang thar ta te chuan enge i hausa ang aw a hmingin ukil kan ni ve a pa te officer unau te doctor te an awm a enge sum ka mamawhna tur le ka tia chuan motor thar i nei ang. Chu zawng chu maw pian tharna ka ti. Sakhaw dang nen ka rinna nen a han teh khin han han awm em em bik a awm lo em a lo. Mahse awm ve tho, khang lai khan KTP a inhmang Pathian mi tak tak a engtin nge ka kawm ang? KTP a inhmang chu e tih ringawt kha ka beng a lut a, kan kohhran upa chu e tih ringawt a lut a, kan leader chu e tih ringawt a lut a. Kristian te hmelma chu Kristian te tih sermon ka rawn neih phah na a ni kha ka. Awmzia chu Mizo te hmelma chu Mizo te tho thu dik a nih chu lo chhia rawh u. Evan Tluangte style a nih kha. A rilru nat thlak asin. Mahse dang leh keiin kan siam tha thei tiin chu Pathian thu kan dawnin sermon kan sawiin awi lim te ka lo ngaithla a, ka thenawm nuin ngaithla se ti leh daih bawk sia. Mahni tan kan ngaithla bawk si lo. Mahni tan a ni Pathian thu hi tunah pawhin eng emaw lai tak i tlak chhamna lai hi ka sawi chhuak daih tawng ai ka ni ve lo i tih chuan thil dik a ni thei lo. Mit kalin ka mit a kalh lo ti suh se. Kei pawh Salim Zothanpuia thlahtu atangin Zo dik tak kan ni tih lei awih bik lo kha. Kan thlah hian vai ring lam an awm lo tih lei awih lo vang. Khatiang deuh a ni. Ka sawi tuma chu tak ang u, chhungril lam takna Pathianin a duh a. Ti em em hian maw Lalpa kei kan unau zinga mi lak tlak lo hi min min lak chhuah. Heng thu sawi tur hian maw ka mi dawi zep ka ni ve sin tih zawng ka fian rial pawn khawiah mah Lalpan hian min rawn be ve bawk si lo va, khawiah mah rawn inlar bawk si lo. Lalpan min bia ti tak chu hum hlawm i be lo tuma intih thlarau hei thlarau mi nihna zu inna chance a awm pawn zu in duh loh Chu chu mi thlarau, Pathian thu awih te thlarau mi an ni. Taksa chetna ka dawng chu chuan maw thlarau mi nihna min pe lo re re, tihdamna min pe. Mahse thlarau mi kan nihna awm lo re re. Hei hi ni mahni kohhran hmangaih kan pastor te upa te hi ka sawi ziah. Ṭan lutuka te hi min ti kan ṭan ve ang chu. Kan sawisel lohna te ah te hian kan thlarau mi nih kan inkhawm theih lohna chhan hi kan pastor te leh upa te hi biakin ah bedding nen lut se hri leng a reh ang an ti. Covid 19 leh pastor te a inkaihhnawihna ka hre lo reng reng kei chuan phut sang em em si chu mahni chu bedding in lut se tawngtai rawh se. Chu chu a dik. Khang te kan kan thu lo nan ten kan rilru khak zia chu he lockdown hian kum hnih chhungin a rawn ti lang alawm. Eng ang Kristian nge kan nih a rawn ti lang alawm. Chu chu i hre reng nang pawn. Mahse nang erawh chu tun atangin lo danglam ve tawh rawh. Lal Isua thihna lo awm zia lo hria la, ka tuar ve tawh dawn tih khan Lal Isua zuitu kan nih vai kan mittui a tla reng tihna a ni lo. A nawm chang a tam. Mahse tihian ke pali a kal ang hian two wheeler khalin tam a che rual a ni harsatna leh nawmna hi. Malsawmna leh sawichhiatna te, mualphona te a kal kim vek a. Mahse kan dik chhung chuan Lalpan min chhan chhuak leh thin. A nuam hi ka ti em em, ka tih ngai lo ka ti ta chu enge ka dik lohna ka ti ka inkhung ta lo. Ka nuin nga tinge i inkhung tak tlat. Kum khat leh thlakua chu rei ve teuh a nia aw. A dik hi ka ti lutuk a, ka keu apiangah hian a dik. Bible-ah hian dawt ka la hmu lo, phuahchawp leh thil mak deuh deuh thil ka hmu lo. He lehkhabu dangah te chuan, sakhaw dang lehkhabu-ah te chuan, hetah hian a thlawk a, chu chumi Aigupta atangin sawtah a thlawk a tih te mai mai. Pathian thu chu tak hrak mai. Example a min pek ho zawng zawng, Lal Davida atanga Solomona te nise mi famkim lo hlir, Lal Davida nise a tlukna thu han chhiar tur te a awm. Pathi rinna dangah chuan sakhaw dangah chuan anmahni mi leh sa an zawl nei te chu tlu thei lo, Pathian tlukin an chhuah a. Mahse Pathian entawn rawh u tih ho chu lo tlu ve thei vek te a ni entawn tur. Tah chuan ka chapo em tih te. Ka inhmu chhuak alawm, ka lo chapo ve engmah ni lo khan a lo chapo ve theih. Nupa thilah pawh ni se kha ka sawi, kan han nei ve album a chhuak tawk a, hmangaih lutuk che chu ka ti ve alawm, a nun ka ti chhe daih asin. Pianthar lo pawizia chu tlangval ho khan nupui ka nei chak in ti ringawt ange. Hna aiin maw piangthar hmasa phawt loh chuan nupui nei rawh u. Nula ho pawh chu chu kan mamawh. Tin, hnam chungchangah, hnam dang neih chungchangah pawh Mizo mipa pawh hi aw hmelthat hi. Mahni Mizo pui nei rawh u ka tih chuan awih mai rawh u. Ha ha ni, nakinah in fate khawlaiah an kal anga college luh an duh veng a, eng pawh kha sawi sawk sawk a ngai heng te hi. A hmasa ber a pawi ber chu hnam dang i neih chuan a tir te chuan hmangaihna in lut ang, awi hmeltha si, awi fel si, caring si tiin lut ang. Ninawm caring dei duai duh hlawm mai. Kei chu Mizo nula hian vawk chaw pe tawr tawr asin hi ka duh. An tha ber zo zial han pet ngei bawk se. Hmangaih nan. Chu chu enge pakhatah chuan i thlarau nun a ti chhe dawn. A daituin ka sawi a nih chu Krista atangin a la bo dawn che, a la peng dawn che. Engtin, nakinah i pasal i vei chho anga leh i tet te atanga pi leh pu atanga lo Kristian tha viau lo mah la, heta tawngtaina i dawn mantu mana lei i ni tawh tlat a, kha khan i pasal i vei i tawngtai thei awm si lo, heta i fapa rawn tlan hawng a nu vaifa min ti a rawn ti anga, ui Mizo ho hi an sual i ti leng a. Inkhawm hi chak lo anga ti kha chu zawng chu ni tawpah chuan lehkha an thiam anga medical seat an dil ve anga second category an dang a, khang zawng zawng kha awi rawh u. Chu chu i thlarau nuna ti pian tharna chance a awm lo ang. Chu chu sual hian nasa takin a hmang che u lawm. In awi duh lova ho e mai a ti Mizo pa in ho a tih hi chuan nga tinge a ho tak tak alawm. Pavalai pawh a ni tho, tlatlang ila te peih lo ho e mai chuan tlatlan lo a ni mai. Chu chu ni hmeichhia pawh fimkhur tur mipa ah zu in zeuh zeuh te, ui Lalpan rawngbawlna atan min pek ka siam tha dawn chiang lutuk. Inneih ni chuan eng eng nge a mipa pawn hnar sen ṭungin nuamah pawh hreuah pawh Lal Isua hmingin chuan ti ve mai. Vawiinniah hian Pu Salim amaw Counselling Centre a kal an han tam zia te, Ui kan pa hi kan pa hi kan pa hi tia nuthlawi tam zia te kha a taih kha sin pakhat lah chuan buaina chu a lawmawm tho Pathian dang neih aw um sawi zo hman dawn enge in harsatna ka tia kan naute enge gym ah kal tia va tha ve Enge chu chu in buaina tia a Pathian lutuk a gym hi tia aw tha lo hriselna meizial zuk te ai hrisel lo ai chuan tia ai chu chu ni lo u ti enge ka ti zing a thawh atangin a lo in ti sek a darthlalang hma kekawr bul chhing deuh ha nen gym ah kal a step a gym a rawn kal zo chu a office tur step ah a rawn zuang chho tuk tuk a A inbual a nalh deuhin a chuan office kal hmain nu i a ti tir a inti sek leh hram a. Chuan pa chhung inkhawm a nei in nei ngai lo a mi bawi ka ti nei lo. Chu ringawt multivitamins, tui, zo ekua, chu chu tha tih ringawt, a hriselna ringawt Amazon a chah a, ka buai tawh a ni. Chu Pathian ngaihsak lo. Pathian aia thil dah pawimawh chuan nupa nun te hi buai a ni. Kan thalai hmeichhia tam tak hi engei ti te ka tlan lo ti hman. Inkhawm leh dawn se inthlahrung deuh tawh bawk si. A le zan em ah mut dawn a intawngtai ta lem te teh na nga te nga ti nge ka ti a inhnawih mawm hlup a tia chuan darthlalang hma hnute hi ti fun lur lur a. Kha te kha ni kan mipa te pawh thlarau lamah kan ṭan a ngai. Politics aṭanga chhungkua siam ṭhat kan tum a, a theih lo. I va inhmang ngai da ve ṭhak peng politics ah. Party lama awn kha duh leh lo ṭhu tung ut rawh u. Ti em em in a chhe nasa tawh a, siam ṭhat hna ngai chu chu engtin tiin nang leh kei ṭhenawm pa ni loin, chairwoman leh keimah ni loin, Enge khawiah keimahni ka insiam that theuh chuan chumi rah chu a rawn chhuak dawn a, kum sawmah chuan a lang dawn chiang lutuk. Kha khan i nula ho ah bawk let ang chu chu zu in zeuh zeuh, drugs ti thei zeuh zeuh, ganja zu zeuh zeuh te hi an lo pa deuh hmeichhia hian nga tinge a sual deuh hlek hi in duh thin le. Kohhrana inhmang nei ta che u ka ti an thaw uih duh kan ti mai mai. Awi awm loh, kum sawm dawn ka inhmang ve ta. Kan in uluk lutuk teraw Kohhrana inhmang te hi. Kha a daih kha sin. Pathian mi te hi chu kan boring hmel em tia nuam daih zawk. Buai an khawi nge in pa hawm a. Ngatinge uirena tam khang vang te sawi tur hi van tam vei tur hi tam a ni. Eng pawh chu ni rawh se hei hi engvang nge kan ti chu a tam zawk hian Lal Isua leh Kraws thu hi kan hre lo va ni. Aw min chhandam ta te lam luih luih ka ti ngei lam ti lah min chhandam alawm engvang mi rel i sim chuang si lo chuan a chhandamna awmzia awm lo a sim thei em mi rel chu chu ni han ziak ve tawh rawh le ka nun lui zawng ah khan han ziak chho a tunah pawh hian siam that tur a la tam a heng thu ka sawi theih nan te pawh hian hei damlohna in beidawnna khurah te min hruai lut a nikumah. BP sang damdawi ka ei bawk a, steroid min chawh bawk si, a in mix fu lutuk a ni ang chu. Ka thinrim reng a, ka tawngtai theih loh zan te ka nei a, Bible hi tia han duh sawk zan te pawh ka nei ni kumah. Ka awm hle hle, ka thin a rim reng mai ni. Ka sawi ang deuh, sam nalh ve tak kan nei a, kan hmel tha tha lo chu thu hran. Hetlam a rawn kawng a, Lalpa, Lal Isua hmingin lo to tawh rawh kan ti a, an to lo chiang khawp a. Hetlam an tla leh hmuihmul ka nui zawh a tle vur bawk. Ka ṭah hi chhuak ve ṭhin a ni. Ka bul hnai a mi te pawn khawi mi piang thar i ni lo, Pathian thu i sawi dur dur a min ti. Mahse chu harsatna khawvelah te pawh pianthar hnuah hian kan lut chiang khawp mai, pianthar thatna chu Lalpa hian kan haw leh thin. Sualah kan va tlu kher lo. He ka englohna ah te zawng zawng kha mi i sual thup nan i damdawi ei te chu i eng lovang min ti alawm. A dik e. Ka sual thup nan chuan ka sawi mawi thei khawp mai. Ka thinchhiatna te mahse kha khan kei ngei pawh insiam thatna tur ka nei a ni. Tin kan ziak tha leh enge ka pian thar hnu hian enge sim tur ka la neih, enge tactic dang awm tiin chu chu practical Kristian nih a ngai a, chumi hnuah chuan thu kan zawm hnuah hian thlarau mi ah kan lut, thu awi hmain thlarau mi nih kan tum a, heta lam tuala lo lam khawi hmunah nge kan va crusade a, mikhual rawn lam ve kha lo thik pawl te kan awm a, hi fulo chutiang te chu thlarau thianghlim dawngin mi a thik ngai lo. Chuan he ka nun tawi te ah hian ti mai ang kha chairman in kan hmu leh tawh ngai dawn lo va ti bawk a, so kan record tho va an rawn upload em em anga a hriat reng nan. Tlangval Salim Zothanpuia tiin Kross in ziak anga a hnuaiah khan Pu ve zeuh tih in lo ziak dawn nia, Zuangtui Branch in nia ngawt. Umm ka tawp chu chu engtin nge ka inkhung chhung khan Lal Isua khan enge Pathian dik ni lo se, Thlarau Thianghlim hi awm lo se, Lal Isua thihna thaw leh nei tak ni lo se, keimah leh keimah ka infiah lo ang. Infiah a lo tul em a tah chuan bawlhhlawh ka ni Lalpa misual ni tih hi Kan piantharna tam zawk hi chu inchhung thleng phak lo piantharna a ni zia. Biakin chhungah chuan kan tha vek, kan dik vek, kan smart vek, necktie pawh kan awrh rin phak bakin kan hmeltha biakin chhungah chuan. Tah chuan lo infiah ve chhin la, lo ziak thla ve chhin la, mawngkaw hurna ka tih ang chiah kha eng emaw ber chu a chhuak hrim hrim ang. Tah chuan a ni mihring hi kan rawn dik chhoh ni a ni maw Lalpa ka tia. Hei van pawh dawt sawi ka sim theih nan ni maw Lal Isuan an lo Lal Isuan lo tawrh. Zu in ka sim theih nan ka nu leh ka pa te hi vei ni thleng awki sang pawn ka be ngam tawh hleinem an tar ve bawi tawh a ni an that lai zawng ka an rilru ka ti na. Tukin ka nu ka pa ka kal dawn aw ka ti aw an ti tawk. Ka khawngaih ve reng an that lai zawng te kha aw, vanram hi ka kai tak tak ang em le tih te ka nu te ka ti re thei lutuk tih tei. Hei vang hi ni maw, hei hi ni maw, ni maw, ni maw a rawn lang vek. Chutah chuan Lal Isuan dikna kawngah min hruai ka sawi ang khan kan pian thar tir hian vawi leh khatah kan dik nghal vek lo. A hnawk lai siam that ngai ho kha siam tha rawh. Kei pawh ka tan chuan number one ah chuan zu kha a ni hnawk ber chu. Engtin nge i sim tih chuan kha zinga kan nuih dawr dawr chawhngei te that zia tih te kha ka hre ve ta a. Engtin nge rawn thawh vak dawn ka hre chuang lo, chawhngeiin kan bei ve nge ka ti a. Ka chak lohna ber pakhatna kha a zu a kha, hei hi ni Lalpa ka chak lohna chu min tanpui rawh, tanpui rawh tih piah lamah kan chet tel ve ngai a, chu chu thian sawn, awmna hmun sawn, zu hmuna ka awm reng lai a, Lalpa min sim tir rawh tih ang vel a ni. Chuan ka hre chiang ta awmna hmun sawn, tin thian za ho ah pawh khawi nge picnic party khawi ah nge hmeichhia tluk theihna chance awm zawng zawng mihring a zawn a ngai a, khawi lai ah nge ka tluk theihna lai Lalpa hei ka chak lo na ni tiin chu a ru baw hawk in ka sawi a nih chu a pawimawh si a. Pathumna maw mi dawheh ka ni zia keih te pawh ka sawi kha. Ruk ru, ru suh u tia ruk ru ka ni lo chu ka lo inti ve nasa. Ka pu pawisa ka ei ruk zo zai te. I zu man ka nei tawh lo a tlak chhiat hnu lamah alu bag ka hralh ruk te, chini ka hralh ruk te. A tam asin han bawlh a, chuti em em in kan bawlhhlawh ve lo ti mah la, i khak fek na te leh kha ui re suh ti tu in tual a thah si chuan a ti daih Pathian thu chuan khen bei ni ve tho. Ui kha tih nangmah em em ang chuan kan sual lo va rawn ti thin awm. Kha fek a ka sual lo vel a ti chung te pawh chu hremhmun kawng a ni. Chu mi rel hrat ka ni tih te ka hria a, inian kan leader ho a tual upa kan thlang ta, a senior deuh hlek ho kan inkawm a, paruk pasarih te hi hei Mamawite ah awm a kan inkawm a tumai kan rel ngai lo, lungawi lohna te chu kan sawi ve thin. Chu ka chak lohna lai ka sawi zel, chu fan phone hman sual te pawh tikhan ka ziak chhuak zel a, ngati ka thih hnuah nang angin maw vanram ka kai dawn ka ti ngam ve ngawt lo, a awlsam lo, kawngka zim a ti. Awlsam te piang pawh kan ni lo thla kua. Nu te pum chhungah kan awm engtin tin mawni kan tleirawl chhuak a, mahni ta kan nih loh zia awlsam te kei chu vanram ka kai dawn ti ve ringawt a ni ngawt lo chu chu ni. Mahni inhriat chian loh chuan bumin awm suh u tih nunah khan kan lut palh ang. Chuan Korinth khuaah a va kal a, hengte a rawh a hmuh apiang, an nun dan apiang a va hmuh a kha, an chak lohna lai hmuh kha a rawn ziak a. Korinth khua leh Mizoram chu a lo inang ta chiah kan chak lohna lai. Sex-ah kan buai lo maw buai, sum leh corruption-ah kan buai lo maw buai, politics-ah kan ram rorelnaah kan buai lo maw buai, kan hmu vek, kan hre vek. Khang zawng zawng kha siam that dawn chuan hetlai rawn kal zuang tui bial he branch pathum atanga rawn kal te hi vawiin nia ka sawi hi aw he ho em e ka ei lo e thusawi kha a pawh ti ula Pathian thu chuan a ei dawn tho tho che a thial cheng a nikin a lalpa hi rawn ti ve leh dawn tho heta atanga thu zawng zawng zaninah kan haw hunah Kan hahdam hunah vawiin a lim a rawn sawi kha, a za za ka pawm chi ni em tih pawn Bible ah pawh chik lo la nihna chi a ni tho tho. Awle kan ti ve chhin ange tih khan i lo infuih tawn rawh u te ka fuih ve cheu ni a kei misual hian hetlai ding tlak kan ni reng reng hleinem dik tak chuan chu ka tih dan hma kha a tha ber pawh ka ti chuang lo, pianthar dan hi engtin nge tih pawh a system pawh a awm chuang lo mahse chance ka rawn la ni i lo pianthar theih nan. Piangthar lo ni tih zahthlak tia lo in enge lo up nge a ka sawi ngam lo piangthar tawh hi ka lo in ti ve ringawt zel mi bulah rawn ti te ka bulah an awm thin kha kha ni a tia chutiang chiah chuan Pathian ṭihna ah kan lut a mahni in hriat chian chuan mahni thil tih chu mahni fiah theuh rawh se tih Galatia khan aw ka in hre chiang ta tunah chuan mahse chutah ka in hriat chian na pawh chuan Ṭawngṭai tam a ngai khawp mai chu ka ziak thla duah a, umm ṭawngṭai taimak ka ngai, Bible chhiar ka ngai, engtin nge sual lakah ka him dawn? Bul chu ka ṭan tha khawp mai, ka kal leh hmiah hmiah mahse sual hian maw a tum chu nang leh kei hi a tawp tawh ṭep e, tluk min tluk tir phet a, hmanraw hrang hrang a rawn hmang mai ni. Chiang lutuk a ka hriat kha chu, chuvang chuan ṭawngṭaina pawh a fing ve ṭan, thlarau sual pai leh ramhuai pai te. Ka bul hnaiah pawh Lal Isua hmingin awm tir suang che Lalpa ka Pathian kan ti tawh mai ni. Mit tung ut te hi kan hmu mai ni kan rawngbawlnaah. Sawi duah lo ang ramhuai te lo awm zia. Tun hnuah pawh eng fa te, Setana eng fa te pawh an awm a ni Zoram chhungah hian chung te chu kan hmu chiang lutuk. Hming nen lama sawi chak awm hang te kha a ni. Chu an sual hi chi hrang hrangin a rawn eng lo va. Chu first step chu mahse eng pawh chu ni rawh se. Hei hi ni mahni inhriat chian cross thu a tlian. Chu chuan enge ka nuna rawn thlen kan chhungkua hlim keimah hi ka hlim. Ka nu, ka nu nen nilum kan han ai dun. Hmanlai chuan nu pawisa min lo pe tih leh khawvel kha a ni mai a. Ka farnu pakhat a boral ka pian thar hnuin chu chu ka rilru la tin a, min hmuh hnuhnun ber chuan biak tlak pawh ka ni lo. A rawn haw leh chu ka hmuh hnuhnun ber chu lengpui panin a nia, mengphi chuai hian ka bai bai ve engtik kum nge pawh ka hre tawh lo chu chu. Ka zuk hmuah chuan a ruang a rawn thleng a, ka u thu te ka sawi ve, a thlalak te hi ka be mul mul mai a, ka fel ve tawh sin te hi ka han ti ringawt a. Chu chuan unau hmangaih te a chhuah a, dik taka thil tih te kan zir chho ve tan a, a bul tangin bul hi ka tan leh a ni. Kum ang zawng pawn kum 42 tlem tawh vak lo reng reng. Kum sawmah phei a, tunah pawhin nupui nei la nge awmzia fate kum 60 leh tihah chuan KG1 an zir tawk ang a ni. Aw Baihti, i pa kha i pu mi te an ti mai mai dawn a. Ban tlang tawh mai ang. A rilru a kha a ni. Chu chu heng hi chu kan chhungkua in chu Kristian nih hlutna ah chuan chhung inkhawm nangni chuan in nei thei. Keini chu kei chuan ka nei thei lo. Ka chak ve thin, ka dil ve ngawih ngawih a ni. Kan chhungkua chu kan hlim tawh e, mahse chu la famkim lo a tam. Niminah maicham bu te ka ka lei ve nakinah chuan ka pain a la chhiar anga kan chu ka mumang ram te hi la tam a ni. Mahse a neitu zawk hian in vaw dal tih la dawt ka sawi lovang. An van na sawk sawk ve pawh ti ula thu dik a nih chu. Ngatinge dal Mizo te in sual maw sual lam a ni lova. Mahni in hriat chian tak tak a ngai chu pian tharna chuan Mizo hnam a ti hming tha dawn bawk tih hi vawiinah hian i hre thar ang u. He tlai vai i hmuhsit deuh hetlai Vishal tih phei vela sumdawng lian tak tak hian Mizote nihna hi an hre chiang lutuk. Mahse kan pianthar chuan Lal Isua Krista hmingin hmingthatna hnam tan a keng nghal tih pawh hi hriat tel a hun tawh khawp mai. Vaia phakar kan tih lawi khulaiah chuan Mizote chu ti dawk dawk hi ka hre hnem hnam dang hi i lo ip ve thin em ip mahse hmangaihtu chuan ka sawi ngam tur a ni. Enge ka hmuh dawn pangpar hri maw, sorkar hna maw, nupui hmel tha deuh maw, enge lap awm ka tan. He ram leh hnam hi dam se, he Kristianna hi chhawm nunin awm reng se, hnam tin rawn lut hi a rawn thaw hlek pawh hi ka lo siam Kristian zel ila tih hi a ni. A rawn Kristian tira phur mai mai ni kha min tia. Phur reh thak khawpin lawm le, rethei mahni vengah ka vah vaih le. Ha ha ri chu va chu zan inah hian Lal Isua hlutna, Thlarau Thianghlim lo awmzia te, Pathian thu dik YouTube ah te pawhin i ngaithla ang u. Tiang zirtirna thu leng mai mai a nawmna lampang. Heng zirtirna dik chu hei hi ni, chu chu Kohhranah kan hmu thei a ni. Chu sual simna a nia, i sual i hriat a ngai. Zahmawh sawi hrat i ni em? Phone i hmang sual ve em? Puitling film i en nasa em? I nu leh i pa i chawi mawi em? Sum a i dik em? I dawheh em? Mi dawt i ni hek em? Kha zawng zawng kha inngaihtuah chhuak ve rawh. Chu chuan lawm, chu thisen far khat chu lo kal rawh ti dawn Pathianin kei ngei pawh hi Pathian thu i sawi dur dur a ka thu i nunpui em min ti dawn chiang lutuk. Heta ka rawn sawi ropui vak amaw sawi nun vak lam pawh ni lo. Min ṭhing dawn tho tho tikhan simna thui sawi nangmahni sim em a ti dawn. Tah chuan le nunna buah amaw min thil thup zawng zawng nen chuan zalen vanram kan kai dawn tih hi a hriat mai a ni. Sim tawh na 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 chuan chuan piantharna kawngah hian sim tur dang a rawn lang mek kha chu nakinah Kha chu nangmah a lo tih tawh tur ṭawngṭai, Bible chhiar, Kohhran bel tlat. Hemi pathum Trinity hi hmun danga pen a ngai lo rere damna a awm a ni. Chuvang chuan lo KTP reng rengin over tawh hnuah pawh hei ka la KTP. Nupui neih hmanhmawh lo tur mipa kha bikin i piang thar ang u sual simna tel pian tharna. Chu chuan inthenna a ti tlem dawn a, fahrah an tlem phah dawn. Kan hmeichhia te hmangaih takin an awm dawn a, nuthlawi an tlem dawn, kan pian thar loh deuh vang a ni. Chuan Kohhran hmangaih i thar ila, mahni inhre chiang ila, nula ho chu hmeichhia chu mak lutuk, an rethei ngam mai, rethei deuh pawh ni se an va rethei ngam mai. Vawk vulh thin pawh nila an rawn pe tur tur mai, hausa deuh nei se an va hausa thiam mai, officer nei se officer nupui deuhin an awm thiam mai, rapper nupui nei se you an ti thiam ve mai, pastor nupui ni se an pastor nupui thiam mai, mipa hian kan zir a ngai a ni, insual thiam tut tut ai chuan kha chu a ken tel a ni, piangthar ila kan pa lutuk tih hi ka hria a ni. Chu chu Mizo mipa te hi ka hre chiang a te te pian tirh atanga thian dang nei hek lo. A in nasa ber ber ka tih pawh chhiat kan han tawk chu Mizo ah ka pian tharna chhan pawh hi awm a nia tawp tak tak nan aw umm hun ti inchhir viau lo maw an fiam thu deuh hlek ang. Chu chu ka u thih te khan keini chhungkua chu yma emaw kohhranah pawh kan inhmang si lo. A thi ve si engtin nge niang le tih pawn inthlahrunna a awm. Ni ta lo chuan a tha lai zawng zawng a ka lo zah ruk em em. An rawn kal a engtia tih nge a kan tlaivar pui ang che u an tia ruang a rawn thlen hma min awmpui a. A rawn nam deuh hlek an awm a Pathian mi deuh hlek an rawn inchawhpawlh nawk mai. Tah chuan ni ka ka hmuh chian a chu. Engemaw hmangaihna engemaw hi chu Mizote ah hian a awm chiang a ni. Chu chu chawh tho a ngai ni chu Lal Isua Krista'n mahni a awm hi an pianpuia hi an lo theihnghilh ta deuh a nia nge kal dan hmang chu an hre lutuk. Nunpui a ni tuna kan mamawh bera chu nunpui a ni. Bak thil dang a awm lo. Pathian thu hre em em nunpui lo nih ai chuan dawsuh tih ringawt pawh nunpui la vanram kaina tham a ni. Tah chuan Kraws thu a kim vek a ni. Chu ka u kan han zalh te chu maw, e i pa danin maw min ti e e e thlan leih sakin ngai em an la ti deuh deuh. Chuvang mi chawlhmun yma tih khan Mizo yma branch tin zawng zawng ka fak ni loin e tia ka englo rawn ti vak ni loin mahni thisen pui leia han phum chu na deuh asin. Mahse ta chu alawm ka Ni lo se Masi Sangati ah ka inhmang ka inhmang ang chu bawng zuk tawngtai sak ang aw tih aw ni mai a. Bawnghnute tam tak lo nei rawh tih nia a hlawk vek tho va, Lalpan min ngaidam se, mahse a ai pawimawh sawi rawh min ti niang chu, engmaw bik ka ni chuang lo min han aw le come on sit down tih lamah sap tawng kan tel ve chu a zo lo apiang hian Mizo tawng kan uar. A zo apiang hian no easy way out tih te eng eng emaw ni status hi ka en thin a, ka za thlak em mai a, Mizo chuan Mizo ka ni ti rawh se tawk. Chu chu a ni. Drugs vai kan thin ema, HIV vai kan thin ema, corruption heng zawng zawng rawn siam that theihna chu Kraws thu vawiin a ka sawi kha famkim lovang. A ninawm hman hial mai thei. Mahse lo ti ve chhin rawh le. Zaninah, i zia zawh hunah i nu leh i pa i hrilh pawh ngai lo, i unaute pawt thler la midangin an chhiar loh nan thuai sawm vek la, bawlhhlawh bawm a maw hal la, Bible keu la khawi lai ber nge ka i duh lai ber a chang chhiar rawh, Psalm a ni maw, Genesis a ni maw, Chanchin Tha Johana ziak a ni maw. Mahse sual thupa chawina nen Lalpa bul ka tan dawn. Tihian kei pawn mawl deuhin bul ka ṭan. Tichuan Thlarau Thianghlimin thil ṭha ṭha lo chu min rawn hrilh zawt, min rawn hrilh zawt zawt ka tih khan bengah ni lo, finna min rawn pe tlat a ni. Chu chuan nghawng a nei a, nun zalenna min pe a ni. Pathian rawngbâwl hi a nuam em em mai ni. China ka sawi zawk, thingpui lumtu, rawngbâwltu rawngbâwlna a ni vek, a nuam em em. Chhang lo semtu pawh rawngbâwlna a ni vek. Chu kha ka Kristian lovang tih hi tun hnuai ka hlau lutuk tawh a ni. Heti chung pawha hrem hmun ka la kal hram a nih chuan kei pawh Pathian chuan ka nunah hian tih tur a ti vek tawh. Heti chunga ka la tluk a, hrem hmun ka la kal nih chuan keimah thiam lo va ni. Chuvang chuan he hlutna hi ka chhungkua te ka la hrilh ve ang, min lo tawngtai pui rawh u. Chhung inkhawm kan neih theih nan te min lo tawngtai pui ve rawh u. Vawiina ka sawi zawng zawng kha hmangaihna atanga rawn chhuak a ni. Chu hmangaihna chuan hetlai hmun min rawn hru tlai a ni. Ni lo se hrileng karah tih emaw nawm loh karah hian ka rawn darkar khat dawn dawn ti tih chu a tawng chu hreawm deuh a ni. Mahse i lo hriat ka duh a ni hei hi lo harh rawh simna tel harhna, simna tel pian tharna he Zuangtui Bial Conference atangin lo chhuak rawh se Pathian hmingin. Chu chu i harh ang u. Tah chu kan chhungkua, chhungkaw dam chu khawtlang leh kohhran dam. Chu kohhran khawtlang dam chu ram leh hnam dam. Chu ram leh hnam dam chu Kristianna dam, Lal Isua lalna ram. Chu chu Zoram thar chu a ni. Lal Isua lalna ram dik tak chu ka thusawi. Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Remruata kha tawngtai turin kan sawm ang a, kan chairman kutah kan dah dawn a ni. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Zuangtui Pastor Bial Kristian Thalai Pawl te Lalpa Conference hun tha tak mai a bul atanga Lalpa vawiin chuan lu a tawp hun min hruai theih avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu he K3P bawng chhungah hian Lalpa mi tam tak te Lalpa nihna chanvo leh Lalpa activities hrang hrangin a awm tlei leh Lalpa Chung mai maina Lalpa nangmah hmel a hriah te tam tak kan awm thin. Nimahsela Lalpa he bial chhungah hian khawngaih takin nangmah chung zawng zawng chu kalsan a, Lalpa tuna kan ngaihthlak tak Kraws thu khan khawngaih takin nangmah min ching ral nawm leh la. Lalpa mi tam tak te Kraws ah hian kan nung fo thin a, Kraws hi kan nunna tur ni lovin kan thihna a ni a. Chu thihna zawk piah lamah chuan Lalpa nunna, chatuana nunna a Lalpa kan hma rualin kan tho leh thin zawk a ni. Lalpa vawinia hian Kraws ah hi kan nun fo thin avangin kan mihring hi Lalpa a lo chhuak thin a. Tuna Lalpa Kraws chu kan ngaihthlak tak ropui tak te kha Lalpa kan thinlung chhungah khawngaih takin Thlarau in nangmah min min tih nun sak la kan duh tak zet a ni. Lalpa he bial chhung hianin Lalpa I duh lo zawng te, Lalpa kal dan dik lo deuh te pawh kan lo ri mai thei e. Chutih rual erawh chuan Lalpa khawngaih takin bul tan na hun tha kan neih lai hian Lalpa khawngaih takin nangman bul min tan tir la. Misual te thleng phak leh Lalpa lam lian leh Lalpa dai a, Lalpa sualin a tih buai mek te, ruihhlo in a tih buai te thleng phak Kristian thalai pawl kan nih theih turin khawngaih takin Lalpa he bial chungin nangman mal min sawm la. He bial chhung atangin Lalpa nangmah thil tih theihna ropui tak chu khawngaih takin nangmah rawn tar chhuak la kan duh tak zet a ni. Lalpa vawiin chu hnu min hruai a, Lalpa i thil kan ngaihthlak zawng zawng te khawngaih takin nangmah mal min sawm chak thar leh la. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, thlarau thara i rawn kan bawl theihna tur atana kan nun siam thana hmanrua atana khawngaih taka kan khawngaihthlak te nangmah min hmansak turin i khawngaihna kan rawn dil bawk e. Lalpa ropuina leh chawimawina zawng zawng erawh chu nangmah tharin chang vek ang che. Hemi kawngin min chhan kantu kan Lalpa duhtak Isua Krista hming kan dil a che. Amen.